Arabian Nights calendar pahnihna in genius hnenah a thawnthu hrilh mi pakhat a then awm thik tu le a thika ti ani khaw pakhat lian ve tawk takah hian in then awm mi pahnih hi an awma an awmna le reilo mahse pakhat zawk chuan a pakhat zawk chu a thikin a it sik nasa ta mai a chutiang ani wang chuan a pakhat zawk chuan hre-awm a ti em mai a hmun danga awmna tur a zawng ta hial a awm sawn daih chuan a then awm pa chuan a then awm pa nen chuan an in hmungai tawh lo anga a huatna te pawh a reh ve mai a bei se ni tichuan a in leh a chhunga bungrua tlemte a neih te chu hral in khawpui lamah a in sawn ta a chulai chuwan neih thlak takin a awmna hmasa atanga hla ve tak ani a he khawpui atanga mel chan ve vel a hlah hian hmun lian vak lo nuam reuh tak mai hi a lei a chu a hmun le ah chuan huan zau tha tak bakah kawt tual nuam tak a laia tui chhun chhuah awm hi ani a chu a in thar le ah chuan reh rei a khawsak a duh awangin dervish inthuam anga inthuamin a in chu room hrang hrang awm thei turin a then sawma heti laia dervish a tih hi chu Solomon sakhaw zuitu te zinga an puithiam ang deuh inthuam deuh hlun ang chi hi dervish an ti ani a then te tah te chuan reilo te ah dervish dang te chuan an rawn luah ve ta a reilo te ah a thatna leh a dikna te chu a lo thang zelin a lo thang zela mi ro pui dang te hial pawh chuan chu pa tawng trai sakna dawng tur chuan an lo kal thin ani a hnuah phei chuan a chanchin chu a then awm pa thin amah tu chuan a lo hre ve ta a chutia a chanchin a hriat chuan a awm mai thei leh ta lo a chiatna tur engemaw tal a tih phawt loh chuan a huatna chu a reh mai dawnin a lang ta lo ani tichuan a in leh a hna te chu an ni ang chuan lo awm hrih mai turin a kal sana dervish ho awmna monastery ah chuan a va kal ve ta chu hmun hmuchhuak tu a din tu a then awm pahlui kha chu pa chuan tha takin a lo dawng sawng a chulai local pa chuanin chulai hmuna a lo kal chan tur a chuan lam te chu an hotu pa hnenah chuan a sawi a amah lo chhawn tu hnenah chuan he ka thil sawi tur hi tuman an lo hre ve tur ani lova chuwang chuan helai dervish ho te hi an room thewah lo tirla tichuan zanah kawt laiah sawn min rawn hmu dawn nia tiin a hrilh ru sur a chu dervish chuan i he lovin a duh ang chuan a ti a pawnah chuan mikhual pa nen chuan an awm ta a chutah chu mikhual pa thikna hlira khat chuan a chanchin sei tak mai chu a han hrilh tan ta a sawi pah chuan a vei sek a dervish pawh chuan a zui ve zela tui chhun chhuah bulah te chuan an vei thuak vel bawk thina nakinah chuan tui chhun chhuah bul hnaia an kal leh lai tak chuan dervish chu a chawi thut a tui chhun chhuah chuan a thlak thlat a mai a chutah hneh tu in ti fahranin tuma hriat lo chuan a tlan chhuak ta nghal a a mi huat ber mai a thih taw wangin a rawn ti buai thei tawh dawn si lova tiin a in fak mawlh mai ni mahse hetah hi chuan a ti sual ve khawp mai a ring sual ve khawp mai a chan chu tui chhun chhuah chu mihring te hriat lem lo hian fairy leh genie ten an lo tlawh pawh reng thin hi a lo ni a chutia dervish a lo tlak chuan an ni chuan an lo dawnga namiah lovin a awm ta ni dervish chuan engmah a hmu thei lova mahse engemaw ti mak taka a chungah lo thleng ni in a hria a a nih loh pawhin engemaw hian chu tui chhun chhuah bang chu tauh tir chawrin a thita emaw te a in ti bawk a chilo chuan engemaw chen chu a mu a chuti lai chuan tawng thawm a hreta a mi pakhat hianin hepa thihna lak atanga kan chan chhuah hi a hming i hria em a ti a aw dang tam tak chuan hrelo an lo ti a hmasa zawk chuan ka hrilang chu hepa thinlung tha tak mai nei hian a awmna hmasa khua chu chhuah sanin helai hmuna khawsa turin a lo kala a then awm pa hmasa a chunga huatna leh i chikna hlira khat chu a tih reh thei bei sein mahse a nung chang tha tak mai chuan hriat a hlawh chho ta zela chuti lain amah hawtu lah chuan
a huat na chuan a satol tol mai bok si ti chuan a tum reng wangin helai hmuna hian lokalin a thina turin hetiang hian a rot ti ta ni keinin puilawila chuan a duang chu a thleng nge yang mole hemini kher la hi sultanin a fanu princess ta na tong trai sak tura ron hmu tuma a lo kal tum ni takani le ngala atia odang pakhat chuan ma se lel fanu chu a chunga enge thlenga chutianga dervish tong trai sak hiala ngai ta lo tia a ma mi chuan dim fapa genius mai mom a power wangin adam lova ma se he dervish ho tu pa hian hrengat se chuan he lel fanu ti damdan hi a ol hle mai sia a convent a hian zote dum a mei hmor tlem a var trial zeu mai hi oma chuan he lel fanu ti damnan chuan he zote dum mei hmor var hi a hmul var chu pasari potse chungzinga pathum chu ro sela a khu chu lel fanu lu bula zap kol vel sela chutia ti chuan mai mom dim fapa chuan a hnei lengam to ngai lowang atia fairy tele genie te chu an han ngoi de wang panga ma se dervish chuan an thil soi zong te chu alo ngai thlakara a theinghil reng lo zinga lo ni chuan chu tui chhun chhuah chung om dan chu an en chianga asira lung in rem cheto atang chuan olsam takin a lon chuak thei ta dervish achunga engthi dervish achunga engthil chiang e lo thleng ti po hre thiam hman lo chu a lo chhuah chia chuan an lo lawm hle a an ni hnenah chuan thil om dan a mi khual pa in tha tum dan te a hrilh lem lo a chumi hnu chuan chawl hadam turin a room lam a pan ta a tong ria hriat ten an lo soi ang chuan zote dum hi a kiangah chuan a lo kal ngala amal chungah lo pomin a meia a hmul var pasarih chu lo pawh saka amawmawh huna a hman mai theih turin a sirah chuan a dah thata a ni a lo chhuak ve chauh tiah chuan sultan chu lo thleng ta a fanu damna tur ani chuan eng pawh ti a hreh lova a thei a piang ti a tum ani ti a hriat thei a ami hruai te nen chuan chulaia dervish lo awm te chuan zah takin an lo dong songa sultan chuan reiria lovin chulai hmun a lo kal chan te chu dervish ho tu pa chu hruai hrangin a hrila puza awm ka lo kal chan hi i hriat tawh ngei ka ring ani han tia dervish chuan ni e lalpa ka hriat sual lo chuan i fanu dam lo na awangin hetiang hnaro pui tur hian min ron pan ani a lo tia lalpa chuan i ti ke i tong trai chuan ka fanu hi hetiang a natna an thlen sakna laka tang hian a ron dam chhuah theih ka ring tlat ani atia dervish chuan lalpa hian lel fanu chu ka hnenah ron kal tirla ti chuan enge ka ti theiang ti ka lo en ange ti in a changa sultan chuan beiseina na sak tak nen chuan a fanu chu ama enkol tu te chuan ron hruain a rang thei ang bera lo thleng turin a cha ta a lel fanu lo thlen chuan a hmai te chu an tuam na sat em awangin a mel pawh dervish chuan a hmu thei lova ti chuan lungal thei halna thuk chu alu bulak lo keng turin atia ani chuan zawte hmul pasarih te chu lungal thei lingah chuan a rawh ta a khu te an hip luh chuan tre thawm rap thlak tak mai ri hi an hre ta a ma se tu tre thawm nge an hre thei si lova dervish chauh chuan chu tre thawm chu mai mom dim fapa lel fanu in a chhuah san awanga tre ni in an ringa heti chung zawng hian lel fanu chu ni khaw hrelovin ala awm renga enge ti pawh hrelo ma se ban a ron vaia a hmai khuhna chu ron hlipin khawia nge ka awm engtin nge helai hmunah hian ka lo awm ti in mak ti takin a ron tawng chhuaka sultan chuan a fanu lo tawng chhuak a hriat ve leh chuan lawm em a fanu chu a kuah mai ni lovin dervish kut pawh chu a fawp bawka ti chuan amah ron zui tu te lam hawi chuan a in hera hei he ka fanu min tih dam sak tu hnenah hian eng ang lawm man nge ka pek ang a han tia an zawai chuan a rualin a fanu chu nupui a neih tir turin an tia sultan chuan chu ke pawh ka ngeih dan ani tuna tang chuan ani hi ka mak pa ani ti ka puange atia he thil hnu lawk hian sultan khonbol upa chu thia a aya dervish chu da ani ta ngala ma se he ni na hi a chel reilo a chan chu sultan chu na takin a lo dam lova fapa a nei bok si lo awangin
sipei te le puithiam te chuan dervish chu lal ai owa lal thuthleng lo tu turin an puang ta a chu thil thlengah chuan rammi pui zong zong chu an lawm hle ni ni khat chu dervish lal lo ni ta in a court chunga eng emaw ngei tua ro an rel dawn lai chuan mipui zingah chuan mi pakhat a ba lo iksik em tu thin kha lo ding chu awa hmuta a khon bol pakhat chu local hnai turin han signal a a beng bulah chuan solai ding pa pakhat so ron troi te che ma se ti hlau su ang che atia a khon bol pa chuan i chikna khat pa chu sultan lal hnenah chuan a ron troi ta a lal chuan a hnenah chuan thian pa ka hmu le che chu kalawm hle mai tiin a officer lam chu an hoia hepa hi ka ro da khom na mi rangkachak tlang sang khat pe ula hema thil da khom da bi ka tangin wagon somni wagon ti chu bong to lai li rang a sakor to lai li somni phur turin sum don na bungrua da kha sak buk ula a in thlengin sipai in hroi ho ro se tiin ti chuan chu pa chu kalsanin ati tur lam ti tur chuan a kalsan ta ni chuan ka thawnthu chu ka soi zo ta ti chuan jinis hnenah chuan chu ka thawnthu soi chu a hman theih dan tur ka soi hnala o jinis i hmu ang chuan chu sultan chuan ama ho em tu chu a ngai dam mai pawh ni lovin a ho sakna tham loi tur a vur bel boka sin ti in ka han thrila ni ma sela jinis chuan a ngai dan a siam fel to a hrilh ru chu tianga ol sam chuan so son tir pawh a theih lo ngai dam theih a in ngai ngut chuang che ka ti sak theih tur che thaber chu dam trok a i om theih hi ani mai ka laka ring ron rul thrin tu te chu an chunga eng thil nge thleng thin ti hi izir ilazir don ania atia chu vele hne takin le dim na tel hau lovin ka ban chu ron phi le a kan om na lal in chung chu ron in hongin van sang lama chuan min thlo chho pui le ta kan thlo san em awang chuan leite chu chhum te reuh te angmain alang nel chawa chu ta ma ang bukin eng anga chak chuan min thlo thlak pui le a tlang chi pa chuan lei chu kan thleng ta a chu ta lei chu thamin engemaw hi han chama chu ta mihring ruang am i nei kha kalsan la zawng ang lo niang che tin a leiken lai chuan ka hmaiah min ron voma a ti zo chuan a bawng ngala ki chu hriat lo rama awmin zawng ka lo ni ta ni ka awmna hmun na awm ve awm reng thu awm lova ka chhuk ta a tawpah chuan phaizawl tuipui awmna bulah chuan ka thleng ta hlawl mai a chu lampan chuan ka pheia vau kam atanga mel chan ve vela lawng ka hmu a ka lawm khawp mai a tui phone a awm lo bawka ti chuan thingzar chu ti tliakin tui lamah chuan ka hnuk phei a tiang pahnih te chu a kar nan hmangin lawng lam chu ka pan ta a lawng bathlar chu mi in an lo khat ta an lam ka hneih zel chuan min lo thlir thap mai a chutah hrui lo awm chu chelin lawngah chuan ka uai chho ta a gns kut a thih na laka tangin ka fihlim zo chawa tunah lawngmi te ho ka thih duh tak bul ka thleng le ta si lawngmi te chuan sumdawng tu te le an lawng tan chuan van duaina ka thlen an ring tlata pakhat chuan tuiah khan peih thla ro u a rawn tia a dangin a luah khan tubawin chhu ro u a lo ti bawk a pathumna chuan thal hian kan kap te ang a rawn ti bawk a captain ke bula bawk phein a thawmhnaw te chu dawm tlat lovila chuan tu emaw ber chuan engemaw chu ka chunga an ti ngei ang ka awm dan awang chuan captain chuan min khawngei pha ani ngei ang ka lu chu a rawn chula a ven himna hnuaiah ka awm tawh a tuman min tina tur ani lo tih chu a sawi ta a ni som nga kan kal hnu chuan khawpui lian tak pakhat chu thlengin thir chakai te chu an han thlak thla a reilo te ah lawng te reuh te hian min ron hual ngala a then te chuan an thian ten ron hmuh duh wang te niin a then te chu an hawk dak ve wang hrim hrim ani bawk a chung zingah chuan lawng pakhatah hian mi pawimawh tak tak lawnga sumdawng te ron hmu a ron hmu tura sultan in a ron tirh te le an mahni lo lawm nana an paper ron kena thu lo ziak tir tur chuan an local a lo ni a he kan thil phut mak danglam tak khi kan soifiah thiam dan chuan in hriat ke ngei tur pawimawh tak chu khon bol upa tun hnai lawka boral ta horop mawi zia lawm nan ni in sultan chuan ani anga horop nalh a din hmun ron chelh thei tu tur hmu a duh a tun thleng hian chu tiangmi kan zawn te atang chuan ala beidon thlak hle a mahse
kan lal chuan be seina ala nei reng ani pakhat te ten sumdawng mi te chuan lekha ziala chuan an ziak zela an zawaya an zia zawh hnu chuan ke pawh chu vakal hnai ve ta a tir chuan chu thil ziak na chu tuipuiah ka paih deuh dawn emaw an ti veka mahse uluk taka kavala a ka han hmuh chuan kavala an han hmuh chuan an zabai chuan mak tiin an ngawi ta thap mai a ke pawh in ka ziak ve duh ani tih ka awm dan atanga an hmuh phei chuan mak an ti leh zual a captain chuan ziak ve rawh se paper a ti tawp ringawt ani chuan ka hrem ngei ang tih hi in lo hre dawn nia mahse zawng te ka hmuh tawh zawng a fing ber ani awangin a ziak the nih ngat chuan ka fapa tan ka la ang ka hloh tak khan awm zia vak a nei tawh si lova a ti a tuman engmah an sawi tawh lo ke chuan pen chu la in arab in ziak dan chiruk arab in ziak dan chiruk a neih te chu ka han ziak ta ka zia tin te chuan sultan fakna thu bul le in chawih tak chu a keng tel zela ka horop chuan sumdawng te ho zawng zawng thil zia chu a khum sa tliah mai ni lovin ka zia mawi ang reng reng a mawi chu ramah chuan ala awm lo ka zia zawh chuan lekha zial chu mi pawimawh te chuan la in sultan hnenah chuan an keng ta a sultan in ka thu ziak a han en chuan midang ziak te nen a en tawn vel pawh a tum lo a mi pawimawh te hnenah chuan sakawr dahna sakawr tha ber chu mawi theih tawh pathuam tur leh thawmhnaw a bil tur mawi tak leh ro pui ber la a chu thil ziak tu chu hak tira a hnenah court chhunga rawn hruai turin thu a pe ta ngala chutah sultan mi pawimawh te chu a thu pek an hriat chuan an nui nasa ta mai a an in sum theih ve leh sultan hnenah chuan lalpa kan duih chiam awang khan min hre thiam hram ang che mahse heng te hi a ziak tu chu mihring ni lovin zawng te ani an han ti a sultan chuan zawng te a tiin mak ti takin a han zawt a an ni chuan ni lalpa kan hmuh lai ngein kan hma a ziak ani an ti a sultan chuan ani chuan chu zawng te chu ka hnenah rang takin rawn hruai vat ro u a ti a sultan mi tir te chuan lal thu pek chu captain an han hmuh tira mi fel tak chuan ani hi master chu ani e tiin lal hnenah ka kal chu min duh pui ve ta a tichuan thawmhnaw ro pui tak chu min hak tirin lawngin vaukam lamah min kar phei a sakawr chungah min chuan tirin lal in lam min pan pui ta a sultan chuan a court ah ami te nen chuan min lo nghak a kan kal chhung zawng chuan kawt thler a mi te chuan mak ti in min lo thlir hlawm a mipui pawh an pung tam hle ni chutianga a thenin kawngkhar atang te leh tukverh atang te a min lo thlir chu kut te an lo beng dur dur an lo au dur dur lai chuan ke ni pawh kan kal zela lal in chu kan thleng ta a lal chu lal thutthlengah a lo thu a ke chuan va pan hnain niam taka voi thum chi bei ka buk hnu chuan mi mak ti em em in a ke bulah chuan ka zuk bawk niam le a zawng te in lal a han hre hrang nalh thei mai le a lal zial an tir nana zahna chi bei a han buk thei mai chu mak an ti ngei mai ang pawh ni se lal hma thusawi reng reng te chu engmah han ngaithlak hmaih ka nei lo a tawpah chuan sultan chuan court ami te chu chhuah tirin sal te reuh te leh mitil reh hotu chauh chu a awm hnu fual tira chutah room dangah chuan kalin eitur a han lam a zeizirin ke chu a bula thu a eiturin min ti a ka thutna atang chuan thovin chhuat chu ka han fawp phawt a dawhkan chu ka kil ve ta a ni e phim khur leh a tawk chauhin ka ei ani kan thleng tian rawn seng hma chuan room kila thil ziahna hmanrua te chu rawn la turin zeizir chuan ka han ti a ka hma a rawn dah turin ka ti a tichuan sultan fakna lampang chang hrang hrang te ka han ziak a chuti lai chuan ani chuan mak ti a ka hoin min lo thlir a chutah glass atang chuan tih dan pangai in ka han in le a chutah sultan chuan a thil tiang hi mihring tu pawh in ti sela mi fing ber ani hialang mahse hei zawng mai ani si tiin a in be molh molh mai a zanria kan ei zawh chuan chess khelhna chu an rawn kenga sultan chuan zeizirin ka khelh pui thei leh thei lo min zawt a ke in chhuat chu ka fawp a ka kutin ka lu ka khawih le a hetia ka tih hian min sawmna chu ka pawm min sawmna chu pawm tur khawpin ka hlu ve tih ka hriat tir ani lem voi khatna chu min hnih a mahse voi hnih leh voi thumna ah chuan ka chak a mahse chu chuan a ti lawm vak lo tih ka hmuh chuan a tih hlim nan chuan ka hlah thlem ta ani
thiam thil tam tak ka nei te chuan sultan chu a zem a ani ber mai midang te pawh in min hmu ve se a duh ta ti chuan mitil reh ho tu pa lam chu hoin kalla ka fanu queen of beauty chu han ko te ala hmu ngai reng reng lo ka hmu tir dawn ani atia mitil reh te ho tu chu chuan lal chu chibei a buk te a chuak ta rilo te a chuan a lo let le in lal fanu queen of beauty chu a ron hruaya a lo lu chuan a hmel chu a khuh lova ma se a lo lu vele a hmai chu puanin a khuh ta kalal pa hete mi pa hma in lan tura min ko hian enge mai ngei tuar le o a han tia sultan chuan i thil soi om zia chu ka va hra thiam lo ve hei mitil reh nangma chialhlaw le sal ngei le nangma chialhlaw le sal ngei le he chialhlaw ter o te hi ani meya keimanin chu ti chung chuan i hmai te i khuh ta vela ka ko lu dana che chuan thil ti sual ang mai in min chhualo mo le a han tia lal fanu chuan lal pa ke chu ka dika nang chu i dik lo ani zawng te hi zawng tak tak ani reng reng hlei nem ma se lal fa pano pang tak misual tak genius iblis fanua fapa in adoya wanga zawng te chan tir ani hi atita in ngei tua thiam mai ang chu thil chuan sultan chu ati hrilh hain mak atina samaya chuta lal fanu thil soya wang chuan ke chu engtin nge ka om reng ti hre turin min ron ena keila ka tong thei si lo wangin lal fanu soi chu adigani ti lan tir nan ka kut chu kalua ka da sultan chuan engtin nge he thil hi ishia ta ka fanu ti in a han zota lal fanu queen of beauty chuan lalpa kano panlaya min om thin tunu khan magic ative thina ani chuan rules somsari min zir tir ve a chuta chuan mit khap kar lekin i khopui hi tuifin riat laia ka da theng chutiang deuh chuan min zir tir le zinga chuan mi tu pawh ka hmu vele khan dawi an ni nge ni lo ti le dawi an ni chuan tu dawi nge ti ka hre the ni atia sultan chuan ka fanu chutiang tak ka fingi ni ti ka lo hre reng reng hlei nem atia lal fanu chuan lalpa thil tam tak an ni tur ang ni lo te pawh hi a awm a sin ma se chutiang a lo ni pawh in chapo pui bo in soi thei nan hman tur ani lo atia sultan chuan ani he lal fapa hi dawi ani na tang hian dawi let le thei dan a awm em tin han zota lal fanu chuan te reng mai ka ti theiang atia sultan chuan ani chuan han thlak thuai ta che ka khon bol upa ka siam du'a i pasal di turin ka du bok ania atita lal fanu chuan lalpa i du ang chuan le atia queen of beauty chu thovin a room ah chuan a kala chem pakhat a hriam laia hebrai tonga thil inziak hi ala chuta sultan mitil re ho tu salmi te le ke chu lal ina pindan ruka chuan min hruain gallery hnuai chuan min din kwal tira ani chu lai taka adinga chuta lian tokin rin bial a siama a rin kwal chunga chuan arabic in engemaw aziaka a rin kwal le arabic a thil zia te azo chuan alaya dingin koranami chang then khat a han chama muang changin boruak chu alo thim tan ta le chu aron ke som don ta ang mai hian a oma kan tluta genius iblis a fanua fapa kan hu kan hlau zia mai chu a soina siak lo ani chu kolosala sakei bak ni ang mai na lo langa lal fanu chan hmu vele ui hetiang ang rong am hian min ti hlau thei I in ring ani mo ti in han aw tuar maya sakei bak nei chuan nangpo kan ti reng rengin midang thil tia kan in rol lowang tia kan thu tiam I bo chiat hi I hlau reng reng na nge atia lal fanu chuan nang genius an chedong nang ma ni kha kan thu tiam bo chem sa jok atia chu sakei bak nei chuan har san na sa tak min pek thei dan tur kan zirti rang che ti pa chuan lal fanu chu eitumin aka chu zau taka ang pa in apan tamaya ma se lal fanu chuan chu tiang ang thil engemaw chu lo thleng ngei dona hria ta wangin alowin ring sa a asir lama zuan zau pa in sakei bak nei a bak sam pakhat chu a po saka thil thumal pahnih pathum a cham hnana chu vele ngun hna ma lo changta na takin a ngun hna chu avaya
sakei bak nei chu bung hnia a chhuah ta a taksa te chu khuya nge an bo ngal ti po tu man an hrelo ma se lu chu ala oma chu alu chu khomol kai kwang alo changhngala lelfanu chuan chu tiang deuh a chan chu alo ringlok reng emoni ani chu rula achang ve ngala anin swal tan ta khomol kai kwang chuan adin hun thavak lova a hriat chuan muwa changin a thlok kanga ma se chu ti rual chuan rul po chu mu ama mi aya chak zoka achang ve ngala an pani chuan sang taka an thlok chowa an thlo san em awang chuan mu theih po an ni talo kan zawai chuan engthil nge thleng zelang ti hrelo chuan kan om thap maya chuti lai tak chuan chhuat chu aloin hong thuta zo te dum le var hi a ron zuang chhuak thuta a mul te chu ading sur maya hlo mel tak chuan a miau chiama a ke bul maya chuan chinghnia chuan ron man phatep tia chuan a ron man phatep tia chuan chu zo te chu panganga changin pomegranate ra lo ta chu alo se ke a chunga biru tur chuan a wak luta chu pomegranate chu alo lian tual tuala mai pum tia loi lo ni in alo thang zela a omna gallery chung chu han tong ta chu ta tang chuan lo ta thale in them tam taka ke som ta chu ti lai chuan chu chinghnia chu rang taka arpa changin chung pomegranate mu tla te chu man hmo takin a chuk vat vata a chuk zo vek chuan kan lam a ron pana chuk zo kim lo ani nge nei lo ti min zot ni om fashan hian a thla te chu a ron zapa ma se fangkhat a chuk mai a hmuta hlawa chukle tuma rang taka pan lai chuan chu pomegranate mu fang chu tui chepai na kwa chuan a lum lutin sangha a changta chu vele arpa chu pike sangha chang ve in a zui le ta darkar ni zet anin zar zara a chale an hleuh chowa a changle mong lama anin chung zong chuan rap thak tak takin an thama ma se engma kan hmu thei ve lo nakina tuia tang chuan lo chhuakin an ni dan pa ngai an ron changa ma se an ka tangin mei al a chuak zoi mei sia kang mei chhuakin lal in chu a kang mai ang ti kan hlau khop maya ma se chu kan hlauna dangin a ron chil ta genius chuan lal fanu chu a thin thlak thei wang chuan kan lama ron pan le ta lal fanu chuan kan din hmuna ron hmu chuan genius chu engtin emo alo kwai peng thei hlo maya chu ti ni lo se chuan kan din hmun chu a chhedon chiang sa ni chu diang din hmun hlo ma chuan sultan na khabe hmul chu liao kangin a hmai te chu ut thwal maya til re chu vapa achang boka kele sultan tan chuan chan chhuah in bei sei chu thil theilo ang ani ta ma se chu ta lal fanu chu hnenah ti in ring takin a ron auta genius ve thung chu lal fanu ke bula chuan mei vap mei di in a vum deuh thura ha in chaw hle ma se lal fanu chuan hliam tuar ve lo sal te tak te chu tui suak turin a tira tuino chu a kutin ala a hmasa berin engemaw hi a chama chuta ka hmai a ron the in doya wanga zawng te chang ini chuan ini dan pa nga ya lo chang le ro a han tia a soi zo rol chuan ke chu ama mihring ka ni na ang chuan kalo om le ta ma se ka mit pakhat ka hlo ta ani lom thu sei tura lal fanu ke bula thing thit ka tum chu hun min pelo apa sultan lam chu hoin lalpa indona chu ka hne ta ma se ka tuar na sa hle ni mei khan kalung a thleng to a chuwang chuan rei kadam thei don talo ani pomegranate fang hnung ber kha lo manila chu lo ei manila hetiang hi thleng lo tur ania genius tran theina hnung ber ania khati lai kha chuan kala him hle a ma se he ka van nei theina tur ka bo pel hlo maya meya te chanangaya ani khan experience nga hle ma se ke chuan ani ain ka hrezo ka ni ti ka hmu tira chuan ani chu thin mei vap mei alo ni to ma se ka thi a hun ve don ta atia sultan chuan ka fanu ka din hun hi awan lung che thlak tak em kaladam hi amak ka ti zok mitil re la kang vapa achang to a lalfa pa ani na ngaya I chantir le la in amit le lam a hlo boxi ti in a cham zom thei to lowa a tra awang chuan cham thei ni to heklo ke point ka tra pui boka voile khata lal fanu chu lo tre chhuakin ka kang a ron tia rilo te chuan thina chuan a torna hriong taka tang chuan alata ani kapi he ka thil hmu rap thlak takhi soingeina po ka hrelo
chu tiang te hrepa ka chunga thil tha min ti sak tu ka han hmu chuan zawng te ang khan lo la awm hle hle pawh lo la awm hle hle pawh pawh ka ti lo zawk ani sultan ve thung chu hnem theih pawh ni lo ami te lalfanu hmangai ve em tu te chuan an tuarin an sun puia ni sarih chhung chu a ram pumin an suana ti chuan na vap chu mipui tam takin kawng zawh puin an phum ta a thlan lung pawh ro pui takin an siama sultan chuan a fanu boral wanga nasa taka a dam lo chu a lo zia awm hnu chuan min kova tlang taksi polite taksi chuan a hmu phak a ka awm reng chuan a fanu ka hriat chhuah tir reng mai dawn sia chuwang chuan a rang thei ang bera a ram chhuah san tur le ngai tawh lo turin min nge na ti chuan ni e a duh dan chu ka zawm ngei tur ani ti chuan engtia awm zel tur nge ti te ka hriat lo em awang chuan ka khabe kabit hmulte ka ziat kola calendar kawr chu ka hata a ram hrang hranga tumbik mumal pawh nei lovin ka vak kual vela a tawpa bagdata mirin awmte hruaitu hian ka thusawi ngaithla se ka duh a chu kapi ka chanchin chu ni e a tia le a leh pekah chuan calendar pathum na in a chanchin a sawi kan ngaithla ve ang kha zawng kha ani e